ole mi longai thatu ten zawa in che bai karon buk le chewa no dam than nge ka be se ya dam thalo te kan lo omni chuan dam thawek turin du sangna sang ber karon la le ma sa cheu ani story thar ngai thak tur kan lo nei ve le ta a kan ngai thak zo lama nganom kan ti zong ne le lo te kan lo se le don ne ong kapu ka lo lu thengem Hmeichhe o in aron ti rol deuh tho chon o lo lu ro klo ti ngal vuta chu Hmeichhe ka office aron lu chon min surprise in min ti phudeu zok mai tu dang ni lovin kan pui hlui lal Engzuali chu ta ani po min ron mu chi mai chu mak ti deuh mai chon min ena ading in ngal ut mai he loma hi office mi a enge omzi a oni enga tinge local ro iron interview ve don ti na mi chu ta kan pui hlui Engzuali chon ngoro ka le zok mai nge ka ker le zok mai nge min lo thiam mai te ti in karum atang chon achuak le tavut mai ni kalaka chon in thlasunga in kil toi ngoi tur ani tlatani kum tamaliam ta Engzuali nen hian kan in neya ma se fa kan nei ma in Engzuali hian min chua san le ta kha ani ke hi lom sang ki ma kani kapa hi namdang mi ani awangin kanu le kapa te hi rei ani in nei lawa rei ani nei lo no loka ai nei nu rei lo te a chuan kapa chuan kanu chu tlan bo san ta ya tun tlang hen kapa hi khoilama nge akos saka engten ya om tak ti hi ka hrei zui lawa ani pon min ngai ven lawa kani nu fa pon kan ngai ven zui he kalo tiang chun kanu nen mi in lo in kan khosa ve nok noka kanu hian he tianga namdang pasala ani awang hian kanu chung talam hian kanu hi tu ma in ti thadu an lawa je bera chon an tui thar ani ber mai tiang chun kanu chung lam nen po kani po chu tu ma nen chon kanin po zui chuang lawa kapala tiang chon te me angin are awang bang mai boxi ma se kanu hian tiang hian thei top chuin min en kol ve ti chuan ka ming po ama phu ani in kai po intimi zo takin ti hian ka khosa ve tin kapa namdang ma ni se chu tiang in namdang ang po in tu ma po hian min treat pon ka rebik chuang lawa ma se ru ka ro hi chon acha chu in kil toi na deu hi ka dei ve thin ma se ka mela te chon chu tiang in awalang em bik chuang lo ma se kapa namdang ani wang hian niang ka hrelo kapa hi kanina soidan chon ipa I ang min ti thina ka mel a chewak lawa pumro ani se ka kalien thave pa ngai boka ten kanu hi mel selo tak le pumro lian thave pa ngai takte alo ni ve bok nen kanu le kapa ka chhun ton ve ve a ke chon karing mi mai mani to ka confuse na in kanu a sel lawa lekha ero ka zir sang thei lawa pol ko thleng che sikul ka kala chu tang chon na thok reng in kanu boi pui reng in ka hun le ni te ka mang liam chowa kanu hi kha to ka dam do in lama in check up angaya tiang chon dam do ya en kol reng angai boxi mi in kan lu boxi nen no pangte in mi hoi ana ka thoka ban khur lai le ta tur om chon tiang a chon in lo in a chhona zana han tho chang te ka nei thina ten mi in sakna te helper angten ka thok na sa ema tin chaw le mo tri ang te po hian han tho lop chang te hi ka nei ve thin ka mele ka pumro ten alo zir boka a chang chon an bung ro ka boi pui sakte ka mo triana ang te po hian ivan mel thave ti hian mi hian fiam thina ni mi han bei sei deuh mi han ngai song min han star tu ni om ang tak te po hi han ton chang ka nei ve thin ma se tu ma he ka bo zui ngam lo a chan chu ka din mun he tiang ani awang hian tu ma ngai zong ne tak han nei le han boi pui tak ngam hi ka nei lo ani ni ka chu thing pui dora Engzuali nen hian kan in tonga chumani po chon mi bungro ka ther sak zo hlim ani thlan te nen karim te po atui vak lovin karing ti chon ka chuak to le Engzuali ron lu tur chu kan in to ka athilken kan in supal chu athilken chu chuata chon atla ale khabu vel ani to ta kai chon man mo deuh chon charkhom pui ka tum chu Engzuali chon he min khoi pui su khoi mo ivan hoi lo em ve mani kan la tur po en chang hrelo ilarim che em mai le nga khoi mo kela chon ka in thlasung boxi kalau char puyang che nakina chon ka pe pak le khabu pakhat chu kan peloi ve kan char puya kan pe ve ram chu Engzuali chon avan mak take o lo khoi ve su ka te nei lom ni I kut te kharim chiat mel ro pui si chu tia min ten ni om farshana Engzuali min chong khum chu amak ka ti khop mai
khati ang Hmeichhe kha katong ngai lo cho tiang em min husit le min hanza pa lo mai chu amak kati em maya cho thingpui dor pona chuan ke ro chu me je zo in kat ding khomwanga nakin da wal chun Engzuali chu thingpui dor atang chon ron chhuak la in Engzuali chuan mi ron hmu chu ta hin lo la omalo oi ni chin kha thian pa kati pal lutuk khati ang khan tong khum lo tur top che kani a ma se khati ang ka lo tong khum pal che a kamut fu lo lutuk lai tak mai nen khati ang kan in su pal box se min tha thiam sham ro o ti in thu pha chu ron choi nu no ve le a poilo keima jok khani kha ka kalna tur kalo hoilo lutuka rilru ngai to na hi a boy ve thin lutuka a chang chon har reng si har lo ang deuh chang deuh ang vela han om chang te po hi a om thina chowang chu ni e kan ti ba deuh nu aya Engzuali chu apoi ka ti lutuk enge chu ti enge har sanna in emi ka tongkam le ka che dan amoi lo em wang khan ilaka thupa ka choinan ne performance an pui theina che ka neim eng har sanna nge in ya atia a fel mel ta phian mai boxi chu tiang har sanna em chu nei than love ka ti cho thai Engzuali chuan engei tho reng renga avo in chu hei kamuthi mi bungro te ka thir sak ka put saka cho thai Engzuali chuan oi chu tiang ani chuan local te bungro le ka sota le sa ka da chu motora taxi lan lungai dona chu min lo puila chuan I phut ang poisa chu ka pedon chenia ati te chuan a bungro le na lam pan chuan Engzuali ne chuan kan in zuita chu ta kan kal konga chuan Engzuali chuan kaming chu lal Engzuali ani nang engtinge hming ve lom sang ki makania loma ti in min ko thin ani chu ke chu Engzuali kania itu dan in min ko theyang zuali po min ti theyanga Engzual po min ti theyanga engi po min ti theyang itu tu ni ro se ti in nel om de chuan nuya atira kha chuan ngai nat om lo merin athin chian melin me chena satak ni mel khan ka mu ama se achu me no lama chuan angai nat om ta khop mai te chuan athil leina abungro dana te kan han thlenga te chuan taxi an bia taxi chunga chuan athom no te chu kan dalu saka te chuan poisa eja nge ka pek don che ti anai boxi I bungro la atam chiam boxi lo I thu ni ro se ka ti Engzuali chuan eng po ni se enge zen har sanna iti kha min han thil reng te har sanna em ni lo ve kanu hi in lama hian ka en kola adam lawa kanu tan hian ka thokani bere chu kanu hi ngai to hina ve thin sia adam lo chung hian ti hian pu ula ko man si lo ka pui man boxi lo na thoka chu reng hi ngai boxi rilru ngai to na hi ha ve thin lu to ka chung vel chumale ka ti chu Engzuali chuan iwan fel take mi pa fel takani chu ka ti ke la khan ka lo tong khum bor mai si che min tha thiam sham ro ka hela ro ti in Engzuali chuan cheng zanga pani chuin pe khai ka ti em ani lo atam lu tuk I bungro la tlem si put na nai boxi Engzuali chuan angai lo ka tong kam ngai om lu tuk wang te ka ti wang chele khami ngai dam ka dil na ni pa formin le inu ka kan na ni ro se taka he tiang la hian tiang he duty thina ni chuan number te in pe ila helama hian ti hian bungro lamin bazar a hian karon kal fo se nei danga te po in mu hon rem chang te po la omle mai theya chu tiang ata na chuan number te po in pe ila va tha om ve Engzuali chuan ti te chuan ka phone ka phorwata number chu kan in peta ke po khana ti ra khan khatiang kan in football level kha chuan nel omlo ka ti in ngai nat omlo ka ti ma se anu kha chuan fel ta ve mai si chu karil ro chuan om zui renga zan lama te po mut phuna chuan Engzuali ringot mai chu ka ngai to ka mi thla te chuan a om reng mai te chuan tlom le za po don lovin ke ma jok chuan chumi zan chuan message ka va thona imu to ti hi ka va thona zandar ko velani to mulove kalamulo ke chu kaming rei thele tuk nang imu to jokem aron ti mut zai rel ka tum de to vo in na ka thok chaw taksa chaw de hi chuan muthi chuak mai zela Engzuali chuan ani don lutuk ka thiam lutuk che ma se ke ni chu taksa ha lutuk nu tur hi kan thok ve boxi lawa zana te hian mutte ya chuak mai thin lawa dar som pakhati vel hi chu kamen thleng ngei thin eng poni se vo in kha kalom lutuk chuan min ngai da mang che ka thil ti sola khan aron ti le rama keima zo ka chin lom kanu po ka shilamo Hmeichhe fel deuh ka tonga ama wangin hei poisa po nina karon hon thei ang ai tam de karon hon thei pha ka ti kanu phei chu lom lutuka chuwang chun karil roi om zui re rewa keima zo khian
lom thu soi chu kaba zo kalom Engzuali chuan ani chuan kan lom ve ve ne mai ro se inu polo dam tha zel sela ba kai fel ka ti hrim hrim nang ang tlangwal I kumla ni sela upadon lo te hria ro puisi a ka tiang kuma inu kha tiang ko pai mangaya ingai to kha I fak om ka ti a inu tan chuan fa pachuan om tak ini ngei don kha aron ti le chu min ti phur tel tet mai ni e fak nei chuan mihring hi min ti hlim thina min ti lom thin Engzuali chu kan chang let ve re a kanu hi katan chuan kan nei chuan ni wangin katan chuan a hlu em alom kan ti a chuta Engzuali chuan he enge om zia chutia a om zia meron zole ta ka chuan thil ni dan phung eng kim mai chu Engzuali chu ka hrila Engzuali chuan o avan poile zel tak em vo inte khan kan lo in tong non le lawang ti ka van lau tak ka restaurant pona khan lo ding zui lo lang chuan ka tong kam le ka che zia wang khan ril runa deuh khan she om deuh khan om zui om si a ba ka kei po thil ka I zo hnu khan mo kalil ro khan in thiam lo na ron oma ma se pona khan lo om ta lo bok sia ngai dam dil le theina rem chang se alo om hlau ka kalom lu tuk tu na hi chon kalil ro po a thoveng hoi to mai kalom aron ti le a kan lom ve ve ni chu kai po chuna ti ang chon kan ti le chu ani po chon emoji nui lai ron thona karon bi ma satop mai si che a zak theilo min ti veu lawang chu mo kan ti le Engzuali chuan ti lo ve meron bi khun kalom ha kalom aron ti chu kanui sak mai ani le dor in nei mi Engzuali chuan o nei ve a kan dor bung ro tur di kham bazar mi wholesale dor mi hi kala thina ani tak chu nakena in dor lama te po ron la len ve tur ani chu mamo te po kan nei chuan in dor mi nge te po ron la mila that don chu englam pange in dora chuan in zora chuta Engzuali chuan a nep noi deuh mai thil eng amo hei biscuit ti lampang chang tui ti lampang te eng amo rice cake ti vel hetiang ho hi ni mai shampoo ti vel te khatiang kapi ti lampang te pickle ti lampang te khatiang vel ho kha ni mai a that chu chung vel cha chu kan ve thin tho lom indora ron lakal ve tur ani chu ka ti a te chon in be zui re to lovin Engzuali nen chuan kan in mang tha zui ta fel mel ka ti tak ema wang chun ka ngai to na alu azui ni sata khop mai a mela ni se chawak box si lo pomro chawak box si lo ti chuan hun ten her liam zela Engzuali nen chuan zan lama te chuna te po hal in biak zau zau chang kan neya a chang chun kai po mu tri ang ten ka thoka a chang le in sakna lama thona tur ka mo chuan chatiang a chun ka thoka zan lama lei lai tur ban khur lai tur ti vel te le bongro thier tur ti vel te ka hriat chuan a rem chu chatiang chuan ka thok thin bok kanu hian ama awanga le kha zir sang le chir chun ka mal thelo kani ti hi a hriat a hria a le kha zir chun zom tur hi min du em a correspondent in private in pol som tal hi chu pas la ka du ati awangin ke pol som exam turin ka in buat sai ve mek boka te chun ka thei ang angin in lama te po zirlai bu te le ve in le khazir na lampang te po ka in buat sai ve zela te chun Engzuali nen po chuan in be chho ve zelin ka in ngai na chho ta khop mai pol som exam ka tum te po chu abula chun ka hrila te chun Engzuali chuan ka zirlai exam tura te chuan eng tin te mo chuan men pui ve a ani hi kai aya upa ani a ma se kum engza chen nge kai ain a upa tang ti chu ka hrelo tiang chuan matric te po chu kan exam ve ta a Engzuali thei top chu in min pui boka tiang chuan thatakin tlong takin kei po ka exam ve theya ka lom khop mai pathian zara panga dam thathe chuan kanu ne na kan ei tur te kan in lo man tur te hi chu thakha chung hi chuan ka thok chuak ve mai zela maro chu poisa in khola an saving tur chiam te an hau sak puya tur chiam te chu kaya thothei anga ta na chuan engtin ma thil thei ani lawa ma se harsa bakber lu tuk lo le ara thei chum chia lu tuk lo chuan nitin daily ya han tho chua ve ta ka chuan kanu nen chuan kanin chom thei ve tong ti thei tur ang ve chu ani ti chuan kan matric exam result te ron chuaka pathian zara second division a ka pass ve lo mai tiang chuan matric han pass ma ela zir chhun zom zel na sum le pai nei lo ba ka hun ka nei lo wangin zir chhun zom chak veu ma ela tingai na om ta si lo te chuan Engzuali nen po kan in betha chho zela an dora ni khat chu lek turin min soma ka Khalthang nge te chuan in chunga kan mo tur ang thil eng mo te po chu an dora lam tur chuan ke po ka in bo sai ve a chumini chuan Engzuali chuan an chung ko chan chin te an family background lampang te po chu min thil ve a ani chung ko ero chu
hausa tak chung ko an lo ni a ama chuan pawl som pahnih azir zawa ma se chu an dawr an sum dawn na chung chu enkol adu zawk awangin anu le pa ten an enkol tira alaka hian in thlashung viau thin mai la ama hi a fel tak em awangin tiang chuan kan in benel chho ve zela tiang chuan zana te pawh an in na an len chang te pawh kan ei thin ta an veng le kan veng hi kan veng in kara hian veng khat atla a to tianga in hlat over lutuk te kan lo ni lem lo boka tiang chuan zana te pawh len zau zau chang kan ei ve ta thina atopa chuan Engzuali chuan min ngai na thu te min du thu te soin atira karin lo dan le ka be sei lo dan deuh mezia lo ni ta box si chu kai pawh chuan areng tok takin ka ngai na thu le ka du thu chu abula chuan sei ve in Engzuali nen chuan kan in ngai song ta nge nge chu tianga in ngai zonga in ngai na ta viau mai chu atopa chuan kan che sual ta nge nge a chu tianga kan che sual ta ka wang chuan Engzuali nen chuan in nei lampang hoi chu tha in kan thri a ma se kan din hmun le engkim mai chu abula ka hril vek to angin Engzuali laka chuan ka in thlasunga ma se ne ro chuan in thlasun na tur pakhat ma omlo sum le pa ya pawni se keimanin kan nei lom lungai ma ta che kai nei ta chuan keiman engkim mai ka tum vek to na lom ka boi pui vek to na lom Engzuali chuan ati a ma se chu tiang chuan atong kam thamin hmu ma se mi pa ka ni a Hmeichhe jok chom le hrai le Hmeichhe jok ringa khosak chu ka du lovin ka tum lo ve khop mai ma se tianga kan lo che sual to tak si awang chuan atopa chuan anu le pa le a chung ten min du vak lo chung chu Engzuali nen chuan kan in nei ta nge nge a min du na te min hmangai na te min ngai na te a chung te laka pawh min tran tlat na te chu min ti hlimin kalom pui ve khop mai ma se ni khuwa alo rei zela Engzuali chung kwa an hausak na chu a chan le awang engkim mai chu kai pawh chuan ka hre chuak chho ve ta anu le apa ten damdoi an khoi thin wanga tu tianga lo hausa chu an lo ni a ma se an damdoi khoi puite an esente ani bermayang chu an top tak dei awang le khoi zui pui the an ni tak lo wangin an ni la in an sum lo khol khom sa te pung oma mi hena an lo man dar tir hlom box si nen te chuan Engzuali nu le pa te an chung ko ne to bermayang chu an che sual an che che chho ta tewa tiang chuan Engzuali dawr pawh chu ama chet pui pop ang chuan chet pui pop the ani talo ma se tiang chuan an hming chena te hrevek ma ila kan lo in ngai zong lak lo to in kan lo in du ve lak lo to a kai pawh chuan in nei chu ka ti tu ta zela ma se ma ka in thlashun lutuk ang kha chuan alaka chuan ka in thlashung ta bik lo tiang chuan kan in nei chhota a ka in nei hnu rei lo te a chuan anu le pa te chuan dawr chu ei chu kan kota om to ro se boi nang ni chu inu pa in na zong ula a boi thlak dawr hi chu kan kut lama om mai lo chuan an ti tak si awangin dawr chu ni le pa ten an chang zui ta a ti chuan kai ro chu kan ha thopa ngai ka daily chu kala thok chun zom zere na rem ma chun kala in lo zela ni khat chu Engzuali chuan interview na tur ka hmu lo mai kan va interview ange atia private company a interview turina kala wa nei thlak takin an lo la lo mai kan lom dun em maya kai po kaloma ni po aloma kan hlim dun khop mai anu le pa ten dor an lak sak kan lo en kol ve to anga nang ni chu nang manin in tun nun dan ngai tu ro an han ti te po avoi thu te po kabula sei ve niap na in e khai lungai reng su pathian zara kan ngei bik nang ti in kan tong thamon ve kha ni a chu tianga na te an nei tak an mu ta ka chuan kan lom khop mai ma se ani rang chuan ni tin office kalin na a thok ta a kai daily in na ka thoka ni khat chu kan mu thiana a ka thil phur a rit lu tuka chu chuan ka kong atina ta tlat mai ta tang chuan che hlei thelovin ina ka om angai ta a ma se te lama chuan Engzuali chuan the thiam takin a poilo kai man na ka thok theilo thil ipur hi ipur nem thei box si a ipur rit lu tuka indim ro ka ti thina ka chakalom ka fitalom hi te mai zela kha to pa chu ni mai dona sin a poilo ti hian kanu hi lo en kolanga ni mai in chung lo en kol the chu na to ka ni mai ati ve maya chu tiang taka kanu ne na ka tra kan trang ma min ngai pui tu min mangai tu nu pui fel tak mai ka nei chu kai po kalomin kanu po Engzuali chunga chuna lom khop mai kanu chunga po chu tianga han sual na anei po ka chuang lawa ma se kanu hi chu kai man ka lo du ta ka lo ngai sak than to wang khan
Engzuali na ngai sak le ati vak ngai lo hian in lama po hian keimah hian ka duatin ka ngai sak chhun zom zela chu tianga wa ngai sak le badot em tur po hian keipon ka wa be sei chuang lem lo ma se chu tianga ka kong te kan tinata cha hlei theilawa kan umta ka chuan kanula chu ka du angin ka ngai sak theilawin ka boipui hlei thei ta box si lawa zan khat chu kanu in arum lama tang chuan boya Zuali tui min ron lak te u tui vot le tui lum pip pip kha chi han al de ula anim bu tui kha kan nei chonim bu tui kha han tel bok ula chu tiang chu kalo in te ang min ron lak sak te u aron ti a iwa lak sak do na mi iwa pilok do na mi ni ang ka ti chu eng Zuali chu enge a walak sak la wa pe ve mai la office a ka kalani tin na ka thoka ka ha ve tholom in lam de lo en kol fel ve ro ka ti mol mol kha a ti ta luk mai ka en kol fel lo po om chuanga mi che jung ka har sata ka kong anai shevek sia to ta eng Zuali chuan kong na ti wangin kanu chu tui chi va pe thelo ti na mi a so tai va kalanga ti khan dim te ni kalanga free sa tui khai walanga chuan tui lumi siam sangai penga ni me lo ta tho vak ngai po ni mang si lo vakal te va pe te ti chu ka ngai ang reng khop mai na ti nge Zuali tiang hian kanu adik tak chuan khale chen khai le chen he te ron om ve to a kanu hi ngai sak dei boipui ngai lo in keiman ka boipui charai cheve ka ma se tu na chuan tiang hian nat na in min ti boya har san na ka to ka chumi awang ani ti nang pon i ra thiam ve vek si a ani le tiang hian kai hi har san na lo to kin lo boi chho zel ta ni ila kanu hi i boipui du don mi lo ti na mi a chu ta eng Zuali chuan chu tiang mai sei chun zo mangai lo makal la ni mai na tho ha na klain mut fu lo nen enge mo le a shima inu mangai chiam tur le inu boipui tur hian karon nei lo che Zuali kha tiang zong khan moi ti do na kanu mangai chiam tur le kanu boipui tur hian min nei ka ti mi lo ngati nge a thil ria thiam do lo har san na ka to wang ani har san na ka to wang ka taksai min hu ve reng ni lom ni chu ta eng Zuali chuan khoi mo nin om lu tuk chuan lam siam reng rengot mai ti in khum atanga dim te a ka thau chu eng Zuali chuan min ron nam de usoka ti chuan chaukalama chuan kanu tui lak sak tur chu na khalta ka kong lo na sa bok nen chu tiang ka in ring lo lai min nam thlurop mai chu ka kong chu nat bel ka thau hlei theilawa nakina chuan eng Zuali chu kan room lama chu na ron luta tui lum po om lo tui vot ka pe a tok in om lu tuk tui lum pek to po vot ti tel kher te kha a over double thak lu tuk oi i lo la thau na nge che tlu kha ka thau hlei theilo ni hi kong na hi anat zia hi relawa ka tiang khan min nam pop mai bok se nang la khan mi dim to na poi nei lo kana min ria thiam na po hi nei lo chu ta eng Zuali chuan oi in nep der dur lu tuk thoro ti khan in nem kang la khoi mo ka kai thoi chui be se mo ni khoi ka lo kai thawang cha ti in ka thu dim te a ka thau chu eng Zuali chuan ka pa na chuan chelin miron pot thau popa anal tuk anna eng Zuali chuan iwan nep take i papa ngai ve ta khain ka sia khat tiang kong na sakle ti vel mai ang ta ka chu mai chia chuan kan period ta te khat tiang kha chu kong na ti vel kha chu kan nei kai pon eng ma ka ti thul pha lo khai sian vek kha ti ngal sunga ama ka ti khop mai ama chuan ngai that lo na ka nei ta hial mai office lama hian to ma biak that hian nei ti na em mai ni ang ti ta chu ka ngai to na chu na lo oma keila khenerim po tum mai la ama chu han khoi shepemo sei sak shep po chu tum ta ila ka thei don lo rim kong na chu na lu tuk tlat mai nat to sa na kalai min nam thuk rop khan anat bel box si Zuali ama ka ti khop mai che hetia ka chungai che du hi chu tiang tur hian ka be sei lo che sin mole ilung oi lo ni po in lung oi lo ve mai la kana ka kong ana kong na in her pui an tiang chi nat che hi la thelo ni kha hetiang ringot maya min dim lo bak sa ka min han nam thu kha chu ama ka ti khop mai hetiang lo se zana po nu panon po ka man pui theyang che ma se ka kong na lu tu ka wanga nu panon po man thui pui thei lo che ka ni ha nga wang te khan ka chunga hin lung oi lo te he ni ang to ta eng Zuali chuan chu tiang lamani lo nu panon lo ve ngoila ti khan mu hle ro ti bak le luk mai iwan mak ta ke hetiang em thin chi hi ini ti ka sengai mi lo sin mole chu ta eng Zuali chuan ka du le ka thina chianga ka du le ka chu po chianga ka du le ka lung po chianga ka ril po ka kal po du le chiang an du an chiang chung mai po chu soi chun zo mangai lo ti zui le ta mor mai ka phone enin ke ro chu ka ngoi zui ta ta thok tu la chuan miron phone sek hlom mai le ngal
cái là na thok thein ka om si lo ka kong na la chuan ji ong lam apan hlei thei lawa le chuan Engzuali po ana chuna kala zela lola khunte lo thlenga lo te an la a cái là na thok thei lovin in lama thok khol saving ti la cái ni anga na chuna om thei bok si lo nen Engzuali lo chu kan ri na ngai chhota si a chu tia lo ringa kan han ko sa chhota cái là ka che hlei thei lok bok si lo chu Engzuali chuan in ti thei nan taka manga le chuan kan ji om chho ve deuh ta ka te po chuan in chunga chuan chia lo ter tak chuan chia lo chhor tak chuna ma chuan min chhor chu tum ta thlat mai tum khat chu ka ngai dani ta lawa Zuali hati ang ngot he chu dik thei lo kan pui ni a enga tinge a chuna office ai kala ni point a hun chet erong te kalo bol ni chuan choi khama thleng seng te thleng sil ti vel tal te hi chu ti hi tum ve te heti ang ngot mai hi chu dik lo ni a kan ti chu Engzuali chuan ve khang lang te chuan le ka lo in ka chom chewa nang mai na lo in inu ne chuna office ka lan te hian innu fa hian ka chanchin hi in lo so in min lo rel thin lo mo inu hian tu ti ang soi tur chon ti anga soi tur chon a fui por chen lo mo khoi mo ke ma ka kal ten kan nu rum a chon ke ma kan va shilang e tin Engzuali chu kan nu rum lam chu pana o Zuali kal su tu ti ang lam ne lo kanu eng ma in rol na a nei lo ta Engzuali chun kanu chu va an khum shep mai kanu nang po heti ang hian khumai mu a itam lawa kan en kol che a choi khun ai ron tho thei choka enga tinge a ka pasal ne hian ka om lo hlana hi ka chungchang in lo soi chene ka pasal hi i lo fui por thina ni mo voi khat ma tiang he lo fui por to ngai suang che in chunga hian tiang hian ka ron mowa adik tak chuan e in din mun jong jong hresa vekin ka ron luta tuna tiang hian ka hlo in ka chom chewa ma se ka hlo ka chom cheu chungpon ka chungchang in lo la soi min lo la rel ve khang lang mo het tianga min rela ka chungchang soi in ching to ni vai chuan o in nu fa hian ka chua san dei beng cheu i fa palai na thok thei lawa a kong po hi na tak tak nge tak tak lo nge kei harin tur kom ta ka wanga that chiat chuan lam nge por hiat lo Engzuali chuan avati shrep mai kanu chuan o Zuali chu tianga om lo chu tiang eng ma om lo ingai to na kal sual mai mai ni chu tiang eng ma om lo ve ma manen hian poi nen hi chungchang voi te khat ma hi chhun lama po hian kan soi ngai lo chu tiang nu kan elo ma ani mo te rel zo thin rel thin chu tiang kan elo ba ka ta na rel i ngai na pakhat ma om hlei nem i that na hlir hi long ke ta chuan ka ngai to na po hian om chu tiang in e ka rel ngai lo che ka soi ngai lo che chu tiang ril ro chia pu tura min ngai re reng su i ril ro ngai to na suang to na kal sual mai ni chu kan ni lo ti chu Engzuali chuan oi ka ril ro ngai to na suang to na hi e akal sual ngai lo akal dik chat zel ti hi shero fe mai cheu chuan le i ril ro ngai to na suang to na kal sual te chu in ti vela kal sual ngai lo ka hilang che akal sual mia lo akal dika wanga to na kan ha te poi thok kan hi shero u in nu fa hian ati tar she mai Zuali ron pheiro kawati a chu ta Engzuali chun kanu ru matang chun nang de dut la kha duali lo ti tut su ka du huna chun karon phei ve mayang hela ya hian counseling turan oma ka counseling ma sak phota ngai chumi zo nang po counseling turin lo in ring ro i beng ek ta ka lo kher fa yang che ka tu soi te hi i hra chiang thei lawange Engzuali chun ati a ka nu te po za lek zo ka ngei boxi keila ka kong na la chu azian hei thei boxi lo ti chuan kanu bola an shep nu a chuan kan rum lama ka bul lama chuan ron kal vela in i mak bor e mi te chu ni seng chuan o hi pasal tiang hen kong nain ko ma kan ha thona sat wang ani ti poi she ve ka a hrim a min du sakin min mangai veo khan ka thrin si a enga tinge a tu na rei lo te a hian tiang hei dang lam ta ka waka oi ka mali si be si amo mali si du amo khoi ka lo mali don che mi bok khubro ka lo rap shwal nok ang che Engzuali chu ti a iwan mak ta ke o chu tiang ra shwal nok lam ka soi hlei ne min lo mali te ka ti po ni chuang lawa mi chu ni se ka ti mai ni kha ni din office kala nai thokha a ka shia ina po hian na thei anga ol che ka du ve ma se ka kong na la hi aji om hlei thei box si lawa ka che hlei thei box si lo nen hian i ha lo deuh ni a chuan ti te kan be sei ve mole a poi lo choi siam thleng seng ti vel po ka ti vek mayang lungai reng su chu ta Engzuali chu mutaw sok pa chuan ka ti vek ang ti lo ma lai ti ngai lo i ti lo in tunga ti ang ke hian ka don hlei nem he in chunga hian mo
chia lo hian ka she lo ni turin ka ron lut lo re reng het in chung chen vel ti vel hi chu kan ina po ka tingai lo ka ti ka hril vek to che kha eng po ni ro se kan din mun kanu le ka pa te kan in chung khur kan chung ko din mun han tabal le dewa wang the hian nang hian min lo mu se min lo en niam the lo ni ange ma se to tiang cho min en niam re reng su tuna po tu hian ka hlo ka chomin ni hi in nu fa hian thre reng ang che eng zo le chu na ti mok mai chu mi zan chu một po kamu hil lei thei lo ka ngai to na wak dar kwal na sala tuka atira khan khatiang khan ni si lo khami kanin sutrum a thin chian mel ka ti kha khami nu khan ngai dam min de ra tang kha chun a fel ema ama min du ema wanga in ngai zong chawa in nei hial kan ni a adik tak chuna malo po min han be se tu ta kha chu ka nei ve lu tu ka pum ro te chilo ka pel te a chelim lo boka ma se min kol to chi te ka lo ni box si ne a ka thu na siam hi a fu ngang lo nei hi ti vel ngai to kwal reng chuan zandar som panya po chuan kalam hi lei thei lawa eng zola nen chuan sei sir ton ve in nung chon zong in kan mu a dar som pani le chan ve vel aniang tia chuan eng zola chu phone a ron ri a eng zola chuan a phone chu metlum ngal wata chu chuan a tho ta tham mai kan room pon lama hian balcony puan towel te underpen ti vel te hanjar cho mai na tur balcony hi zawak lo hi om ve a te chuan eng zoli chu balcony lama chuna chuaka phone chu ama chun juk bele in a phun ta sur mai miron phone su ina online chuan ka timol mol ne lo mi ati chu ka sia a thil danga soi chu a phone ina phun ta ka wang chuan phut ti ba lo chuan a chu ka se chun jom thei talawa ama ka te khop mai office la mai ngai song nei mini ang te chu kal ru chuna om chau ta a phone mang ro ni ti ka ria ti chu amala chun sha der se lo te chon na ken a chon dim te chuan ron mule a amut pa chuan kamu hir nge hil lo ti da chu ka mai lam pang chu miron endek dek ti po chu ka shevek mai kaila chu ka lo mu hil dera te chon tu la ma te po chuan office akala office kaldon te hian a phur thei ema in ti lal po thiam na ro e ni e tun mai nan lo hau sa thang to a nu le pa te sumla lu na fu vak lo atang ma ni sela an lo hau sai lo om nuam sa thang to a ma ni in lama po om pui te chi a lo ti khati ang ne ya lo om thang to an ni a chu tianga a lo ringa a chom hlom ti mai la a choma thaya kan han om ta ka phei chuan intilal thiam khop mai nala thok thei chi lo mai la ina chon ke po ka cheve thei tran chho to a inaron ho che hi kha ka bek hi han da te oi tu na hi chon ka pasal po hi ang to la ve ka om pui pa nivel la atok vel vi un ka sia ni khat chu ti ta hial mai amak ka ti kho mai ke ro chu ka ngoi mai a be ka da a ka phe kho ki wa da le te ka chapal bun tur kha mi ron lak la oi ka ning lut tuk thom no in thla na tur te po kha mi ron lak te ka chaw wen chu office lama na tam lut tuka ka somar kan nga box si ka ning lut tuk mi hola hi a ron kal se thil zo na ho te ro te sep kleng hian mi hen zo ta chan vek khi ngai sia kan company la tharal ni box sia kan ning lu tuk pula hian rin pui bera hem nei box sia kham ngoi chu wang in lama hi chon e mut ti off thei tur ang chi hian nang le kanu hi om lo ram ro ani lo chon ka thin chiat hi chuak leng ti te po hi at lo oma ti zota te chon la tura min ti anga piang chu kala a te chon nuwa chon choi lo pe to chon choi ta ka siam te cho te ka e teng u cho te ne e la mut off lu tuk te po hi sia om ve de wa enge cho me te kai lo siam em vok serep kha siam ro ka teng kha ni siam em mau tu nen khan lo bu che ro ka te khai bu che rem o bu che re a that lo chu cho me te hi a lei ani hi chon ama du dan thlap a siam me nga ya ti dan tu ri min hril thlapa cho te ang chon kai po hian ka ti ve mai zel bok le lama chon a chang chon karel ru na in thin ur ve de thin ma ila kan pu ani a hlimna ka ti saka lung oina ka thlen saka du dan anga ka om chon a thani mai ti zong hian ka in nem vele sham thina to tiang chon ka chunga a in tilal thiam a ka chunga mai pon rawin kan nu ne na kan chunga hian a in tilal thiam a medang tu ma shon turan om ve lem lawa kan nu ne chau kan lo ni a tuna phe chon te hian dam lo ve en kol ngai kan lo ni ti box si nen atan chon lal han shot vel le hanin ti Queen Elizabeth vel chu nuam view te po ani ve ang le baka antun manunen alo zerve shim box si nen han in ti lal vela han hoi tu vo vel chu ne so in thia takani thom no suk turati te
kalau suk lo te hian min kek lo chau zela ni ka chu Sunday tu kan hi a apuan Sunday asin tur lo sro te ama se ro asura phona khuwa ko box si lo ne kalau su lo chu Sunday tu ka chuan a ang le da chi mai phona khuwa kuak kherangai le nem nang mai I ko lo chu wang ni hi phona khuwa kuak ti kha soi po ngai lo nin om lu tu rengot mai thil ti tur lo ti ro ka lo ti ve te chu lo ka lo soi te chu lo ti ve mai thin ro ti hian na kolen chuak chiarin ka thoka inu nen innu fa in ka ron chom chewa innu fa hian ka chom turin yang ti poi ka ngai tu ngai lo ma se ti hian ka chom ta si chewa ka pasal inia inu ania ka nu ania ka chom chewa ma se ti tur ka lo soi te chu lo ngai poi mo ve thin ro phona khuwa ko si lawa ti mai ho lu tu rengot mai ramsa po hi ni la kuak ti hian shramang nang hi chu a ti sui hrepa iwan ho thin ta ke o kanu puan vasin mai ro tu ta kanu chuan o zuali ka puan sin ro hei Sunday puan tha te chu pani thum te chu ka nei ve lom I do hi vasin ro tu ta zuali chuan oi nang anu puan so ka sin lawange eng chenare nge ada to ti po hria lo su fai po ni om mang si lo ka sin lo chiang vi wang ka sin lo dan tur chu e inu puan sin ai chuan kan chuat no na sin po hi ka thang jok na nge eng zuali chuan ti ta hrep mai e zuali kanu chu I lo muniam le mai mo ta eng zuali chuan muniam le niam lo po a om chuang le nem muniam than po ngai chuang le nem niam sa nang po niam sa inu po niam sa a sim siwa enge a thil hi han seila lo la koi lo huat phe thi tum ve a mu tre ni thin khai se em I mu tre na tang ne lo mi kan in siat kha ti ha ke khong ai chen ti ha ka nei ve che a to tiang thil ka soi thil teru te thil ho te ka soi lo ngai huat phe the tum zel su e zuali ka sia lo mu tre na ka thok thin ti chu chon le te po ka lai thin ni e in sakna te po ka in lo rin a rem kai chuan engma kanar theilo kan din huna wang hian ma se ka tiang khan min mu sut veo big re so in din mun le in ni na khat tiang so tiang chen in ni theina so inu le pa ten thil dik lo dam doi an tol wang ni ti kha to na hian ka she ve vek to ti she ta che ta eng zo le chon khang kha soi chuangai lo I she lo ka ti mi I she ve vek ma se soi chuak khera ngai mi ka du le kai pon ka soi chuak ang chu nang poi du dui soi lo mi ka ne ka moi ne ka soi ve po kang chu eng zo le chon ve khang lang ka chon le kha tiang te min ti le nang ve mai ka nei du che hi lom le ro lom zuang trok tu re ni sin nang lo po hi nei to ri ka mulu tu I mu le nei la ni mai lo kai po nang lo hi nei to te chu ka mu lo bi ka ni le ne adik tak chuan e ka din mun min hria thiam sak tu min mai tu ti in ka tiang kan tu lo na kan siam ve a adik tak chuan ka ngai zon dona te po kha ngai to na ka seng ve na sa a ma se nang ne na thu tu na in ngai zong tu la thu tu na ka lo siam te ka lo ngai zong che le ka lo nei che hi ka ti fu vak lo ni mel hi ka ti chu eng zo le chu thina rem khet mai ai ve khang lang ka chon nang ka lo nei che hi e ke tu ka ti sual an lo khovela hian thil ti sual lian ber ka nei hi nang ka nei che wang hian police hian min man se la min khong hial poni se ka dem chuang lawang a chan chu he ka thil ti sual hi alian na tuk nang ka nei che hi ti hian e en kol langai zui le ngala en kol ngai zui ti la hi e sai ngun ve box se apoi ngut mai he te ha kai kan lo van du le kher hi chu ma se patian za ra he kadam chho ve zel don na lom kadamanga keima na ka thok venga office po kal lo in ke en kol ve don chenia eng zo le chon a teu hian teu lo lu tok office kal lo soi reng su ka kala ka kal dan tu che theini se jana de hian kal char sin ka du ikiang hun man a he chon office om char ka du zo e chu office a chon nuam ti deuh nei lo nei te hin lo mo ka du le ka nei lawang a ti le a zot zota ngote I moi te kha e I noi sen box ya khatia phun pui thian rim pui bo dan chon a oi om view lo mi I noi sen te kha mana tawi ti box ya so ta eng zo le chon oi ka noi sen man tau ti sai ve reng su ka du le ka phun pui nga phun na na lo ka moi hi ka man thiam ber he ti ang moi lian le cha tha tak mai ka lo nei te po hi a that view hi he ti ang hian nang ni nu fa la phun khum ngai in lo om box si ni kha chu eng zo le office a kal lanin kanu chuan in no hi amak e me tera khan he tiang ni don ti hi kai chuan ka hrelo ka ring lo sin mole fel ve do tur ve wa khan ka lo nga ya ma se he tianga nang in theilo chawa har sana in to chau chia akuta kan han akut zala kan han tla ami je le ni tak lo lang ta ni hi a boi thlak e mai boya he tiang ringot mai hi chuan kai po hi a dam re po hi
thak le lom lo ka in thlashung kanu chuna tia kanu chu tiang lampang ngai tu re re su in thlashun na tur om lo hei ka thok thei le chep to alom tin kanu po chu ka thiam ang chuan kan thlamon ve a te chuan pathian zara ke po chu lo dam tha chho ve zelin ma se Engzuali bula chuan kadam thani ti ka hil du lawa na ang chuan ko om ruta zela office kal nu a chuan ha thok turin ka chuaka office ron ban ma in ka hole a chu tiang ngot mai chuan thakhat chung zet mai chu ama ani na tak tak le aril ru chiat na kan ti don nge ni a tong kam chi a thin lung chung ri la tanga a thu sei chua du te ka hria du wang chuan lem changin kana to lo nuwa chuan thakhat zet mai chu na tho thei to nuwa chuan na ang chuan ka om ta zela ni khat chu office kal dona chuan nui chome bazar na turanga ya paisa milo pedona monile chome leisa kan nei to mi lo ni chuta akal tur chu ding deuh dat chuan oi nui po himin ti to te su pi ber himin ti la thain ka hria I pi ang hiam min ngai to te inu pi ang po hiam min en to lo la I pi ang hiam min ngai to la tha ang zan lama la he le chen hi min engma min ti pui thei bok si lo lak lo lu tuk ringot mai kha ti in cheng za chu min ron pe ya cheng za ringot ta chon eng chom nge ka lenga khami nei le thei lo le ngei ula ni mai kanin kai chu pon lama kai zel to don jing le tlai ina hen kai to don lo pon lama ka rin no por zelang in nu fine e tur kha siam ula tok che chome siam turin nei lo le bu kha chhum ula bu kha bai ula bu kha kang ula bu ler khai ula ni mai tim mok chung chuan Engzuali chu chuak ta iwa han she don take o office lamai om dan hin chu ka thli thlai don khopalo ka tiril ru a te chuan chu mini ya chuan office lama chuan ka wa thli thlai ru ta a max ka wo a an customer tur ni om tak chuan kan vakala chu mini ka vakal ni chu awan fu kher tak em an pu nen chuan Engzuali chu in nai taka chuan lo thu in an pu chuan a thil computer a thil ti tur vel chu a lo ti puya lo soi puya chuta an pu chuan a bianga chuan an sul vel ngei boka an office paisa invest na ni a meten sum le pai te pung omin tiang hen an invest an va da lu ta ka tiang kan pung bei sein chu ti ang tu deuh chuan kei po chuan kan va be ve a enge interest percent te enge moti in poisa da tu nei lem lo chung chuan kan va azot thli thlai ve ama Engzuali thli thlai ka tum wang hrim hrimin te chuan lo thuro khala e khan hei thil kan han in shil fia lo ka nge an tia wanga thu ka ni a an che je vela ro chu ka enin ka thli thlai ro reng thung te chuan ke an customer sathle ani om taka lang chu an ni chum mai za na pakhat ma nei lo chuan an in them tui noi kwal chho to vela ain mel dan ringot te po a chuan thil an kara chuna om ti hai ro re lo meng tui zu dun em mai chuta an puina kal san don a chuan Engzuali chuan zain chu tenar kan ei chuak don lo mi an pu chuan o in pa in a ti dek chu Engzuali chuan an pu chu a hmoi te na hmoi chu awa chel saka in pa ti lampang ka se ngai lo kan pa po ne lo ka om pui pa ni so ka chia lo kan pa chu nang ma zo ki I hria em a ti a bedang thok ve te an office a thok dang ho chu room le lama chuan an boy sap lom kara an ni panero chu chulai a chuan an lo in khurbing thin tin a emmi ni ang ti thleng te po chuan ka ngai to na chuna oma ti chuan ka phone aron ri a phone kan mang chu kanu phone kan en chu kanu lo ni a ti chuan Engzuali bula chuan ka pi eng po ni se hei a thil poi modanga miron ko tlat maya nak rem chang anak tu vela mo to karon kal le zok don ya ba ka poisa aron dalu tur bera po chu kalaron keng box se lawan tu ka poisa kengin ka te che Engzuali chun oi ron kal le nge ro o tam thei ang ber kharon keng ang che fel mail deuh chuan min be zuya ti chuan office atang chun ka chuak ta ka thil mu du tak mai le ka thil hriat chen du tak mai ka va hre chiang ta chat mai box si te chu amak ka ti zok khop maya Engzuali nen hian kanin kar hi ti to pangai emmi ni ang ti chu ka ngai to na chuna om ta ti chuan chu mitlaya chuan le Engzuali chu ron honga aron ho che tia chuan no cho yang o chei kan siam ka ti a kanu chuan ole ha ti a chei ka siama voksarep bongsa arsa chung ho chu ka chop nam tarum rum mai Engzuali chuan enge alom sangkim karul tur hian khang sa te khai lo bal ring ngot ni mi a batla hi baro ka ti ni lo chuan lo bat ai iwa han I over lo tu khoi mo ti in ka sa chop to chu ple ta ka sa chop to chu Engzuali chuan a bela chuan awa chung le ve ka khati ang sa se thum ngot te kha ka tel lo in ein tu moi no fine rap thak lu tuk khoi mi ngei bata iwa han na sa ta ke o pakhat po kha khoi mo kha po kha chop po kha ngai mi ngoi te Zuali
กระดูกระชบงกันดูกันยังอีดูเลรอนเวลานี่ไม่ลมvai hiền cái chụp vẽ căng cái tiếng anh nghe na chụp su chụp rồi ít cái anh ngay rèn lâu em kiếm hi cái lâu một cái he một cái tiếng nghe em kiếm hi cái vẽ to nè chọn tu này hiền cái đam lâu dễ là cái lâu là ngay nị tero mà sẽ cái đam chava var to office cái hàng khan mo cái hiền na cái lâu thuộc về dễ to lom hay khát đón cho người ta mà sẽ nắng mì sual tu vu lu tục là cái hiền cái in thục mấy này ini nó tắc cái hiệt chiến lệ ruột đũa vàng hiền chuan kat chunga eril ru chiat zia te min lo mangai lo zia dei tuna chuan ka tha chiang ta khop mai ni enu panun po ka du phat chuan ka man pui thei che ma se ke na nang nu panun man pui chei i phu lo chu vai ka man pui du to lo che nei kha chuan ke lo man pui nei thin ti hi ka she bok tuna khani pum chunga khan no te i lo pai po ni mai thei ma se chu ka fa ni don lo ka fa ni mi lawang ka fa ka pum don lo chu ta eng zo le chuan nang phiang sen pa hian kha tiang chu tiang chuan milo verify kwalin lo chest pai kwal vela mo ve khang lang ka chuan le tu la ka chuan me min han rin hel ve khang lang a tu chu ge min han rin hel sak ve khang lang chuan soite kha ka soi don chuan ka chaw me siam hi ka soi main a tui lo han ei ve sim te ti in vok sa thau sa te chu ka chuak chuaka ka chuan ka bar luya chu ta eng zo le chuan min nam dora rap thak pa eng wang kha tiang ka ti khang ei ni a ti in vok sa chua da chuan a cha ka o ka cham he siam te poi ei kha ta han ei tir ve cha ka chak ve sim a ve khang lang ka chuan ka bum ti ka chest pai kwal ve la te lo te ve khang lang en ro tu na la hian zai na la hian nang ne ka in ne na ti tom hal ka du ti top fe kang ka ne lu tuk nang ne na hian nang ne ka in ne na hian lim na pakhat ma om lo ta che chon ka nui ta hak mai khami soi che kha ne ka lo nga ni chu ne ka pon ka lo nga le ka tu thu sam che chu cái này này cái top vẽ ngang cái trên khá là ngay dài trang hiện ít bùng rùa thế nên rong hiện chuộc ngang lằng chế các bùng rùa này chân các chuộc ngang là vắng các đủ hơn là các bùng rùa chút còn lằng mà sẽ dài này các chuộc ngang lằng mi tên riêng về khang lang về là ít sẽ có bằng tỷ thế rồi mua point cái xem đón chân hi về khang lang cái chuan lệ cái riêng hệ sát sẽ chân nghe phim là sát tất cả này ngồi đó các phone hàng cái anti răng chế không cái phone hàng cái charge cả tin cái phone chút cần vào là an office ka vakal la ya an pu de na om dan vel in them tui noi in mel tui zu vel phone ka lo la ruk chu kan entir chi mai chu phuta zo mai lal sang kim zak thelo pa khoi mo ti ka phone min lak saka tum chu amaya chun ka bank chuaya kain nei khan anu ma po shima po ti in kan ti ma ti ro she om tor lo ngai ni point ka ta ni tor ve huam tor ka chun ka ngaya min mangai tu ka nei ti in kain nei ni kha chuan ka limasin in house sakna kani aya in chung nun jok in nei nun jok na te kha kai chon adik tak chon kalo thamon pui sing karing rengang chu ka telo ma se kalo thamon pui ve a achan chu kan din mun he tiang mai hi ani awangin ma se nang ro chon min ra pe na le min chal del pha na ni manga tiang khan office ate na te in thok chawa min mu sit pha nan te i chialo ang mai min ena i pu ne na po ka pasale na ka om pui ka chialo in te vela tiro ka tiang ta ka min mu su tiu mai chen en khan voi khat po hi khum khada hian muton hi ka du to lo zan khat po hi tu ta eng zo le chuan ka chuak khopang ila in chir khopang kai ang Hmeichhe in hi chu lom hero tu ma hi nei tur hi mu to don lo ti hi in riang che in nu en kol ngai bok chuan kan pu te ka chuan nuam sa takin min siam ka du tu min nei tir thei min ei tir thei ti hi ra da che nang ka chaw ngai thot ai chuan a tha fe zo khang video zong pokhati kan lo da thala ilung len chang in lo en thin don nia chuan ka du dan in ka khosa don kai chumiron ngai to zui to suang chati in ro ma sna lu ta na va in siam soka te chuan a chhuak zui ta chu eng zo le na kan top dan chu ni te chuan nu loka chuan sum ron chu in bungrua chu an ron lata te chuan eng zo le nen chuan kan in then ta anu le pa le chung te po an chan chin chu ka she ve ta zela an ni po chu ma son lam chung lam pan lovin niam lam chuan pan ta zela an ong rop ta tela thil dik lo lian ta na chu pathian in an chunga ro rel kan ti don nge ni tiang chuan eng zoli po chu a chan chin ka hria dan chuan an pu ber nen chuan in kop zui chhota ma se an pu berin an investor te sum ati ching pen na sat lu tu ka wang chuan nu thalinga vela liamang tia chuan eng zoli pasal po chu abial pa po chu police in an mana zela an khung ta dai mai te chuan an office te po khar sakati top sakan ni ta pathian thil rel dan hi awamak riat phak rual ani lo thil te ber po aveng ti zong ti chi ma hi ka chunga hi thleng ni hian ka hria
Engzuali te office kha kan office ani ang ti reng ka ring phak lo motia ka tran la ya abung ro ka thiar sakna sa em mai sum dong lian mai pai ni khat chu mi ron be lol maya kan in van in mukha ta ve kan van in boy pui kha ta ve ron ti a ni e ire ta wang sia kaila ka kong te kan tina kan in ti sel onga na thok layun hei rei tok mai ka om sui ta box sia ka lo ti a de son kan in be zui chu pa chuan hei company pakhat investment company pakhat an ti zui thei to lo an office an lua zui thei tak lo hi lua zui investment company ke ma hian tin ka do a chu min ron thopui turin ka van du che ve i ti ve thei mai lo mo thil har sa om don mi lawa engkim mai mi zo tonga ti vek turani dona sap tong le kha tiang vai tong ti vel kha ngai don chuang lawa aron ti lo ngai ni po in sap tong le vai tong ka chu bo lo to ka chu ka thiam ve thawa ka lo ti ti chuan poleng za thleng le kha te poi izir renga ti in nui chung chuan min zo chho zela kan soya ta tiang ni chuan har sat don lo chu computer lam pangkha chu zirangai chuan du le in zir le lokanga apoi he nem izir na man tur chu ka lo tum sakang chenga chu office ka en kol man do se lawa nang man lo boi pui ta la ka du hei ka naw te nen aron ti makati kher mai tiang chuan ka im be chho ta zela ti chuan ama min rem rot puina chuan computer te po chu class kan kal ve le ta boka te chuan ka lo are lo te a chuan chu investment company Engzuali te office loi ngei mai chu kan lua chho ta pathian zara rin om taka tho chuan chu ti ang company chu lok tak mai lo ni thei ni ti te po kan thre chho ta zela ni kha chu Engzualin min rom be lol mai ifa ka pa hi a en kon tur sum le pai min ron pe ang che aron ti kalau kan yo lo za khop mai ifa ka pai ka soi lok vek to kha ka fa nawi lo pai ni point ka fa ani lawang ka fa ka pum lawang ka ti vek to kha Engzuali chuan kha kan pu ne na kan in kop ma thil thleng to kha ni chu wang ifa ni chiang le tu ka tiang kha ni phat thei lawang en kol na to hi chi ron tum nge yangai eng po ni se chu tiang ka fa ni da chuan han hring phot la han piang phot sela DNA te kan te sanga ka fa ni nge ni ti kan vin fe ni chuan ke man kalau en kol dai don nia thate te chuan ka te chui le tamaya chu ta Engzuali chuan tu na paisa min ron thona ngai karai pura tu na in en kol ka ngai lo mole aron ti ngoro irai rai en kol na lampang kha chu nang malo in boi pui vero sumle pai te chuing ani lo mi office ai thok ani lo mi khang lang a che kha tiang kha min te level reng su kan office chu top na rei to le tu Engzuali chuan ti ma se Engzuali bula chuan i hringa ka fa ni ti ka fin fe phot lo chuan chu tiang chuan paisa ka pe thei lo che pek tur che po ka nei lo khoi mi nge pek tur che ka nei yang ka din mun da chu en ke mi rial vek kha in lo chop ka nei in lu man ne kanu en ko la ngai boka inu ne na in thu soi ru kha voi khat ka rialom paisa saving in da benga paisa in da fixing in da ka she vek alom kha paisa khala chuakla ken en kol tur hi mi ron pe vat ro ani zun he ka pum chunga no te hi ifa hi a kholo zo palange aron ti ka tiang khan no te mang kha min blackmail to mi ron vo reng su ka soi tong khan chu tiang a paisa ka nei lo chu tiang ka nu ne na thu soi ru po kan nei lo I du le nu le pa te dil la ni mai ka fa ni ti fin na thata ko ma lo chuan ka pe don lo che paisa ka ti ve ta tlata te chuan ni po chu a be dong zui ve ta te chuan kai ni ro chu kan company lampang chu kan en kol chho ta zela ama ka ti zo khom mai mang te po ang rum mai chu ka thian pa chu an naw mai che pakhat ada ve boka mi pa pakhat ne te chuan kan pathum che chuan staff chu kan la ni re customer po investor po kan langa lutuk lo kan te chho than ve na zir chop pa te ti deuh te kan la ni box si nen kan la in advertise na salutuk lo shim boka te chuan an naw mai che nen chuan kan ni po to te office a thok ho ta na chu kan ngai na chhawa kai ngai zong chho ve le ta te chuan company lama chuan ka in customer te investor tur te kan han nei pun chhota ka chuan staff zong u kan ti advertisement kan chua chuta advertisement kan chu atang che chuan ani Engzuali chuan kal ve ta experience investment company lama lo nei to te lo ni box sia confi taka ron kal ani mela ma se chunga interview ti turin ama interview lo ti saktu tur chu keima kaloni tar khau mai si chu makatile tuk chu ompo omzui lo chuan a chuak le to dai mai ma se atuk le chuan kan office a chuan ron kal le thawin min motor chuan ron kala ma se pum chunga chuan naw apai om reng motor om ta silo makati khop mai te chuan Engzuali chuan ngai dam min ron ti la khang ka thil ti dik lo song kha min ngai dum ro
khongai takin min pom le thei sam lo mi ten an din mun anu le pa te din mun tlak chiat tak je te engkim mai chu kabula chunaron soya ma se adot soi chiang tak mai da chu kai po chon lo phor chuak le in enga tinge naw pai mi asi lo naw pai ang te khaniron in soya Engzuali chuan sum le pai ka mamo mani dik tak chuan tuna hian poisa ba ka nei nual box si a chungvel te rol chu ka du a ani le chu pom le ta che le chungi ba te rol sak tur ta na chu min du don tin na em ni ang Engzuali chuan a chu tiang lampang chu eman ka rol vek mayang khongai takin min ngai dam la kanom ang khal om dun le ang kanu po ka en kol na mamu ang kanu po kha min ngai in min thla hlel ngot lom ni a soi te po min soi ve thin lom ni Engzuali chuan ti kanui ha ka zuali ka hril tuk mayang che kanu khan mo angai lo che a thla hlel lo che a ka te kan in chen lu a khan I chung chang hi voi khat ma kanu khan a chan ve po a soi ngai lo dum da tiat po I chung chang hi mo kanu khan voi khat ma juk soi ngai mi lo mo le ka ti che Engzuali chuan ka oi lo le tuk a soi om mai kanu kha en kol le ka chak han duat le te po ka chak ka en kol khanu ma ti thin em kha te chu la ti tak sham shama a mela chuan rui lo lam a khoin zu te po a in thin ani ka ring ta te chuan chu te lai chuan chu ka tho pui kan pu te to mayang ka thian pa a bung ro ka teng lo thin pa tu me kan company nei to pa ber naw Hmeichhe ka bial nu chu local te ti in kan ko pheya te chu ron kal chu Engzuali mu lai ngai chuan ka mu lai Engzuali a pu om dan ang deuh khan a konga chun ka lo ko a he ani hi tinge ni ang na min ron dila kai mani hian thove ron be sei dewa chuta ka bial no chuan o kan customer tur mo te ka lo tia staff lampang tur jo kan emo ka helo ka tiang lampang te ka chu ka patenen lo sei dun ula ka pate chuan ka ni ai nang marin tok che kha I thu lom staff lak bel ti lampang kha chu ma se staff lak bel po hian Hmeichhe a chu mi pani se ka van du jok ti chuan min mel deuh zau anui deuh se ya ngatinge idin hunan ti der tho ti I hlau deuh mi ka ti kher chu Engzuali ka va em le kher chu Engzuali chu lo meng de wow mai chu ta ka bial no chuan a chu tiang lampang po ani chuang lo I pa hin fel du dewa thopu yan nuam zo ka nang ma lo ti fel te lo be fel te u te in ka bial no chuan room le lama chuan men lu san vele ta Engzuali chuan I bial no mi a kha ni ta se engtin nge nga yang ti chuan Engzuali bula chuan nun hlui a om dal kho sak dam vel da chu a ria ta chuan han sei chole ka chak hrim hrim awangin thil then khat engamo kain chunga thil thleng vel chu kan soi non le chu Engzuali chuan thil hlui lampang kha chu hun liam to kha chu khongai takin theng hil sam ro soi chuak to lawang in office a hian khongai takin min tho tir ve ula na ka mo te mai ania ka ti boi mi lawang cheu atia I tho do chuan hei housekeeping tori kan mamo housekeeping ang zongai thok do ni lo chuan staff bang ai tur chuan kan mamo hri lo Engzuali chuan oi lom sang kim ka tiang khan min tel tum vel su o ka tiang ke ma I chunga ka om dan ang vel khan om ve kher tum su nang chu mi pai ni lom ni me si om dan ka min en ton do ni mi a in pu chu biala office a hian min thotir ve ula ni mai staff pa ngai angin experience ka nei to kha sin khela ya hian office kan office lo ni to engkim ka thiam sa thil engma zirtir le hril ka ngai lo min la ringot me ro in chhir lawang chu ta ka thunna chon ka dinga tuna chuan kan office ni to chon hela ya hian a thu pol tak ka ni kan pu hian min ring to kamo kha an naw ten chungin engkim ma hi ka kuta deuh hian a da jok ta chowang chuan min lo chho san phot mai don em me nei ang housekeeping tura I thok du ani chuan soi thala chu tiang ne lo chuan thok tu tur kan ma mo lo kal lo me I kal theye Engzuali chuan lom sang kim ila she khopang ila she don khop ila ka hian phu bala torin karon comeback le don lom lo thlir ang che thin rim deuh chuna chuak ta chumhia chun office lama kan boy deuh em awang chuan thlaya po chuan balhun pa nga ya kan bang theilowa thim kho thim thleng chuan office lama chuan hna kan thoka chutia kho thim thlenga office lama hna kan thok kan bang ka homek lai chuan ka phone lo ria kan en thuaya kanu phone ani kan chang chuma se kanoi mi ron chang ho lo mai kan in luana nei tu te tlangwala lo ni usang kim ron ho thuai thuate hei inu in to sula to ka te mai la khai de ka suyang ron ho wat te hei inu misual pakhatin a lo ri grab deuh tlat maya aron ti te chuan man mo de win kai po chu in lampan chuan ka honga in ka wa thleng chu anui za thak jok ang reng khop mai Engzuali chuan a hmai te tuamin kanu chu tha lova win poisa lova di la lo ni
kanu la mani in lama mani om thang ti taka a invent na tur engemaw hi alu khambula aloda trat thin box a tu bau te hi kanu hian alu khambula hian ada tlat thina chu tu bau te chuan kanu chuan Engzuali chu amala lo chhut saka tiang chuan kanu chu aw chuakin tiang chuan then omte kan in lo na te le kan in floor dang lo tu te vel ta chu lo tlan khomin Engzuali chu an lo man a lo ni a kanu ya za khop mai min mu chu Engzuali chu atum panga intia tingai du ti hei kanu lo ri grab ve na mo mei chera thla lu tu nang kalo in ngai zon pui chele nang no pe kalo nei chekha he khovela ka thil ti sual lian per ni e tuna hi chun ngai dam min dil som sari mala engti kong ma in ka ngai dam lawang che kei hian ngai dam che po ni ila kanu hian ngai dam don chuang lo che police kan phone nga lange ti chon police ka phone ta nga la rei lo te a police te an ron thlenga ani me che om nem ta na chu thenam tlangwal hoten lo chel ne ro pui mai box si te chon of police te ron kala Engzuali chu police station lama chuan an phur zui ta te chuan Engzuali po chu chung thurel sakni in tual tha tum khesin zel tan tir ani ta dai mai ole khati song kha kan story ngai thlak the chu lo ni vele ta a milong ngai thlak sak tu te in zawai chunga thinlung le ti tak zatin lom thu karon sei le a in zawai hun man no vekule